all hey tun tuma chuan Thlarau Thianghlim le A Hnathawh ti thupui hmangin pathian thu kanan zir ho dona Thlarau Thianghlim hi ko hrana mimala lo thleng sala eng tiangin nge na a thawng ti kha Bible atangin zir ho kan tum dona ni Jeremia bungsom ni bukwa chang som pani kan en chuan ting hian kan hua tin milamanga kan hne na in ron tong trai anga kangai khang chu tin mizo nga in thin lung zonga mizon huna chuan mi hmu ang athu thianglim kan chiar te lalpan kan zatan mal som ro se amen tura kan chiar zo ta kan khan Thlarau Thianglimi thin lung zonga phuta pathian lam hoya thin lung le ti tak zata tong trai tu te hena pek atiama ama ero chu Thlarau Thianglim du ve tho si thin lung zonga in hlan du si lo te hena chuan he Thlarau Thianglimi pek thei ani lova chuwang chuan pastor kan ni emo evangelist kan ni emo Christian kan ni emo ko ran upa kan ni awan ngot ten Thlarau Thianghlim ya don thei lova thin lung le ti tak zat aphu ta chuwang chuan Thlarau Thianghlim thin lung le ti tak zat dil angai ni ti kha han krema support ila Thlarau Thianghlim kan ti hi Bible a hian voitam takaloin ziaka thuthum lui bu kan ti a hian voi somret pariat alo chuanga thuthung tharabu a chuan voi zani somruk pani a chuang ve thungani heta hian ngei to turtam tak a oma ma se kata kha chung kan cham reng lawanga Thlarau Thianghlim kan ti hi pa pathian fo pa pathian Thlarau Thianghlim pathian kan ti ta zinga mi pathian kha ania hu power ve mai ani lawa pathian minung nge khani ti hi chiang takin Bible hian min khila tin mitam tak suan pa huno oma fa pa huno oma Thlarau Thianghlim huno oman ti fo thina ma se he Bible zirtina ne na loin mil mia lawa ti hian pa hun kan tia po hian Thlarau Thianghlim tel lo chuan khovel khalo om thei lawa pathian mi te reng po ka Thlarau Thianghlim tel lo chuan chakna an lo nei ngai lo samson ngei po kha asama saya wangina chak ani rengot lawa Thlarauin ak hoya tang che kan chakna anei ni ti kha Bible in min zirtira tinlol davida te po chitiang zel chuan pathian mi te reng kan an chakna nar bar chu Thlarau Thianghlim alo ni a tin Genesis bung khat chang ni kan en chuan teng hian kan mu a tin le hi chi a ruak ngot ania tui thuk tak chung te chu a thim mu pa pathian Thlarau chuan tui chung te chu a op renga ati chu lelung siam tan tira po pathian Thlarau chuan lelung chu alo op tinari chu Bible min zirtir dan ania tin Thlarau Thianghlim ti lungai thei ania efesi bungli chang som thuma chuan teng hen kan mu a pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungai su tlanania tan chuan amma a thin chia inom kha ati pathian Thlarau Thianghlim ti lungai alom em maya chu pathian mi ten kan ti lungai fo thina mala Israel fa te bokhan pathian Thlarau Thianghlim kan lo ti lungai thina ni teng hian isai bung somruk le pathum chang soma kan mu a nima sela an hela a Thlarau Thianghlim chu an ti lungai ta a ati chu Thlarau Thianghlim ti lungai lom zia chu pathian faduat Israel fa te Judah nam te pokha Thlarau Thianghlim an ti lungai awangin pathian chura nam khan big ni na ta pui thiam chi na thok tura a khan big ni na ta a no la pa soi sel chu ngai dam thei fa ba soi sel po ngai dam thei Thlarau Thianghlim soi sel ero chu tun dam chunga po hulo la kal le tura po ngai dam ani lawang atia ha Israel fa ta hian an lo ti lungai ta a Stephen an lunga andem lumatang chia khan Israel fa ni chulal pan nang vo big ni na ta lo hoi san ta alo ni chuwang chuan Thlarau Thianghlim ti lungai hi ro me mani mala fa duwa tema a hoi san ni chuan nang le kai tunlai khowela Christian in ti te poi hi Thlarau Thianghlim kan ti lungai chuan min la hoi san ve don ani
ตีอีกทาร์เลี้ยงถ้าเราเที่ยงลิมตีลุงในด่านแท้ไม่ได้สิ่งมีชูปะเทียนถ้าเราเที่ยงลิมมาทอคุมไบเบิลเที่ยงลิมขาดคำในที่นี้มีนอามิดอัจฉริไบเบิลเชียร์เทียมาเอรอชูปะเทียนเล็กทูกันสังเบอร์อัจฉริเราชวนถ้าเราเที่ยงลิมอติลุงไงนี่ชวนไบเบิลเชียร์ดูเราเชียร์ไปเรากันนี่ชวนถ้าเราเที่ยงลิมกันดูดัลกันติลุงไงนี่ที่ใครทาร์เลยล่ะที่นับปนีน่าชวนจงใจนั่นนุนเฟียนเรียลจงใจนั่นนุนกันในเราชวนถ้าเราเที่ยงลิมมันเอ็มตัวนี้เฮลัยตีไซน์อามาโมจูจอยชัดมุดชัดอันเนี้ยตุยนชัดอันเนี้ยจุดยังบอกส่วนรินตูนุนการถ้าเรานุนอาส่วนไบเบิลเชียร์รงโบลนุนจงใจนั่นนุนฮีกันขาดคำชวนถ้าเราเที่ยงลิมกันติลุงไงนี่ที่อีกระทาร์เลี้ยงกัลเซลังลลิสวดชวนวานาลอนชาวดอนคานอาศิรเตอร์เตเนน่ะถ้าเราเที่ยงลิมเปกอติยามาแต่เฮียนกันมูจนพุ่งสมปรุกจังเสียชวนก็กลินตันชาเอกกัลชวนขมวนตูจุอินเนน่ะอโลกัลดอนซีโลก็กเลโรชวนอินเนน่ะกรอนตีรังอติเหตุขมวนตัวตีฮีถ้าเราเที่ยงลิมข้าอาริยาสิรติร์ตกันถ้าเราเที่ยงเตลโลชวนเที่ยงที่ไทยโลตีข้าอามุสาจวงจนถ้าเราเที่ยงเปกอติยามขานี่เที่ยงก็เที่ยงที่บุ้งขจังเลียชวนเที่ยงเห็นกันหูเลยที่นั่นนำโคมาโพลเฟียเยรูซาเล็มขวากัลเซนสูปาทิลเตียมก็ใส่อินเครียดข้าเราหักเราอัดติดลัดไม่นี่อิสวาชวนทีนไงแต่อุกปาทิลเตียมจูอินจูงะการันตีร์โดเน่นี่มาเสียจุงละมาตาทิลตีเทน่าอันทัวมาโลจูซงขบปุยาเฮียนอมเร่งเราอัดติตาอันนี้อิสวาชวนถ้าเราเที่ยงมันโดนมากชวนเป็นเดโกสนี่ถ้าเราเที่ยงมันโดนมากชวนเราลองฮีโร่รองบอลเราละชวกสูตีนลลิสวชวนอาฟุยลมลมาจุดชวนลลิสวฟันลอนชาวตัวนัวชวนปินดันจุงนัวชวนจิรติร์ตชวนคราวเที่ยงลิมชูอันดิลตาเหตุอายันทินลุงเลตีตักเสดินนิสอมชูจงใจเนนปะเทียนอันบวนตาคราวเที่ยงลิมชูเราแข่งตาบุงนี้ที่เราทิลตีบุงนี้จังขัดจังลิกันเอ็นชวนเด็กเห็นกันหูเต็นเป็นตัวสนี้เราแค่นี้อันใจมุนขัดอันนมคมเวกาตินทอกเลขัดอันวันตารีคลิปวิเคราะห์งินเราเกลตาพุทธะตินเลยเตมาอินเซมดารังินไม่ยินอันเนน่าเราอินลาร์ตาตินันจุงอาจวงเทวอันสันคาราวเทียงลิมินอันขัดตาเวกาคาราวินอาจงตีรังเซลชวนจงดังนั้นเราจงตาอันปัจเจมิฟกินอมรสเซอาเมนคาราวเทียงลิมชวนจุงอาจวนเลยบวกินเราอมตาถ้าเราเที่ยวมันโดนเทลุนตัวระปักเลยปักไอ้อีกสิต้นนั่นเตะจับปูนั่นเตะรูปุยดูนั่นบิ๊กนั่นซงค่ะอันไปข้ากะอันลักเกียนตัวนัวชวนถ้าเราเที่ยวลิมชวนจุงอาเราแข่งตาจุดถ้าเราเที่ยวลิมันจุงอาเราแข่งตัวนัวถ้าเราเที่ยวลิมันน่ะอัฐวดานค่ะการนั่นเสียสวดตัวชวนนี่ถ้าเราเที่ยวลิมชวนน่ะอันทกเฉาจันตาเตียงเฮียนกันหูถ้าเราเที่ยวลิมน่ะทอดานะจูไบเบิลหันร้อนแรงสนบุกสมปรุกสร้างเรื่องชวนเตียงเฮียนกันหัวอันนี้ชัวเราเข็นชวนเหตุอันนี้จูตีถ้าเราเที่ยงลิมันนี่สวลทัวเตเฟลทัวเตโรเรลทัวเตโคเวลอันเทียมเราอภิตีรังสวลทัวเตเทียมเราอันสังอติจูอันนี้ชัวเราเข็นหัวนะอันนี้ถ้าเราเที่ยงลิมชัวเราเข็นหัวนะสวลทัวเตอภิตีรังชัวตีจูนี่ถ้าเราเที่ยงลิมนะอัฐวดานะจูเป็นตัวกอสเนี่ยถ้าเราเที่ยงเลยมันเราแข่งขันอันมานี่ส่วนละเทวอันเราเรชวกตาอันเทลุงจะชุนังอินเราตาเรานี่จูถ้าเราเที่ยงเลยมันอันน่าอัฐดานจูนี่เดี๋ยวก็ทิลตีบุ้งนี่จังสมทุมภาษากันเอ็นชวนเตียงเห็นกันมุทัยตินจุงทูชวนเครียตินันทินลุงชุนังเรานี่ตาเป็นเตอร์เลติร์ก็ดังเตเนนะชวนอุณาวตูเอ็นทินเงกันตีตากังเลตีนันเอาร้อยไหมนี่ถ้าเราเที่ยงลิมันจุงเราเข็นตากจังคันอันส่วนเสียโอ้ครอสแข่งเบ็ดตูแต่ขะไกมานี่กันนี่โอ้กันเลยกันชันดำตูมินชันดำตูกันเมเซียงเงขะไกมานี่โมแข่งเบ็ดตูตีอินอันมานี่ส่วนเทวจนกระชวกตา
chu ni Thlarau Thianghlim na atho da na chu o nau Thlarau Thianghlim tun hun tun da kara ilo chang ani chuan midang sual na ni lovin nang ma sual na kai ma sual na nge mai min chui chuak thin ani chu Thlarau Thianghlim na atho dan chu ni a Entina tho chun zom sel zorabu so buruk chang so poli kan en chun zom chuan te nghen kan mu a ani chuan kai mi choi moyanga kata amiala nga in ne na khetir don si chawa ati Thlarau Thianghlim chuan tinge na tho chun zom an choi moi ngai lo lali so Krista cross a kheng bedro anti ta nisom ngaliam ta cross a kheng bedro anti ta ka kha an choi moi ngai lo an chia an lo ta ka kha Thlarau Thianghlim chuan an sual na pia tir do nuwa chuan an sual te ngai dam tu lali so Krista ne na awaroi thleng ta chu chuan lali so Krista chu lom chumin an choi moi ta o ka sual min ngai dam ta ti in lali so Krista chu choi moi nan peta lom thuan khil ta an sual te ngai dam tu ani awangin chu Thlarau Thianghlim na atho dan ani apakhan na chuan sual khretir apani na chuan misual ngai dam tu Krista ne na koi thleng ani hallelujah chu ni pian thar bulin tan na chu Thlarau Thianghlim kan thin lung chunga na atho lo chuan mani sual na in khelovin kan piang thar thei bok thin lo wani Thlarau Thianghlim na atho huna chia hian kan sual ziam khre chuakin lali so Krista ngai dam na min chan tir thin ani hallelujah chu ni Thlarau Thianghlim na atho da na chu en chun zom zelang Korinthon kan bung so puni chang thuma chun teng hian min zur tira tu man Thlarau Thianghlim ma chong lo chuan isu chu lalpa an thei ngai lo ati avan dikem nisong ngaliam ta ka chuan lali so Krista kha lalpa an thei ngai lo ba peterang e pokhan mai chema a phat sanani kha Thlarau Thianghlim an don ma ka chuan asir tir ta ngai pokhan lalatan an pom thei lo ani khamo athia thole to nuwa pokhan o sangalam bok kan man le ta ama ero chu Thlarau Thianghlim an chan to nuwa ka chuan lali suwa chu lalatan lo pom ta an thin long song zon chang zong in lali so Krista ta chon nun an lo lan to thin alo ni chu ni Thlarau Thianghlim na atho da na chu cross an ken back ha Thlarau Thianghlim na tho tak kha chuan an lale chandam tu an lo pom ta ani wan ro pui em chu ni Thlarau na atho da na chu tir ko til ti bung ne chang som thu paredan chiar le ila simula in sol ngai dam nan Isu Krista mingin baptisma chang theu rawati lali so Krista chu lale chandam tun pom to nuwa chuan an sual de chun lo sim ta Krista mingin baptisma changa lali so Krista chu lale chandam tun lo pom ta la siam tu chun teng hang lo siama oh lali ni khovela ma se ilal na mun atlem leni aloti adigani kan ka chon lalpa kan tia lalpa mintan puiro ka mangangani kan ti fo train ama ero chu kan thil lunga ta na kan thil lunga laltane ro chuan kan pom du tak lo kan mangang kan harsan huna sia lalpa kan tia ma se kan thona huna te kan nitin ko sakna te kan thil lung chungai ni soi lalle tak lo Thlarau Thianghlim kan du hununa kan kau kan du lo huna chuan kan da thale e thin ovan Thlarau Thianghlim kan van tin lungai sa thin em unau tu kan har chu avan hun to tak em Thlarau Thianghlim chuan tin na tho chun som sel kan enanga tir ko thil ti bunga chang som thu pakata chuan Israel de sol sim tir tur le ngai dam turin atia Thlarau Thianghlim chuan sual ni na min khriatira misol ngai dam tu Krista min pantira lali so Krista choi moina min langkaya chumai pialama lali so Krista chu Pentecost ni tang chuan cross a kheng bedro ti tolovin latan lo pomta chumai pialama lali so Krista an pom to nuwa chuan an sual tel lo simta o Thlarau Thianghlim tel lo chuan sual kan sim thei lo ti van dik em Thlarau Thianghlim lo khen to nuwa ka chuan an sual te kan van sim chiang em tung lai Christian te vai hi chu kan sual khopa
Thlarau Thianghlim chang kan ti to nuwa po hian sol wil khetir to nuwa po hian kan sim du lawa kan ban san du thin lawa kan sim tak tak thelo kan ti the engati kan sim tak tak thelo kan ti chuan Thlarau Thianghlim minom pui lo fang lo ni Thlarau Thianghlim a chuan sual sim na nun oma sual ti zen nun om thei to lo Thlarau Thianghlim chan lo ka chan lo chuan sual sim thei lo o cross cha puang tu dei kan har awan nun to tak em cross cha kan puanga lali suan min ngai dam to ma sek sual kan sim tak tak thei lo kan ti fo thin he nu ni chu Thlarau Thianghlim na min pol lo fang ni ti van chiang em Thlarau Thianghlim na pol te ka chumo an sual an simani tin sual sim ti hi midang ta ni lova asim tu ta ni hallelujah sual sim mo zalen na ni a khamwa na lim na him na ni enga tinge sual sim te kan har sat viole sual ti chung zong chun inun iti hyom char char inani a sual sim male inun it azale ma inun khamwang mat inani sual sim lo ring tu ni mo anun nazalen lo a khamwang thei lo Kamuan kan ne thera turin lali suan sual sim tur min zirtira chuta keima ni mi khinan kan thailo ni ti khia Thlarau Thianghlim min peni hallelujah chu unau to irfe thiamang u rombung le chang sompuli kan en chon te hin kan hule a pathian Thlarau khoi ma pia te chu pathian fa te anni ati avan dikte lulem Thlarau Thianghlim na min roi ma ka chuan he minun ayen pathian fa nun alang thailo diabala nun phakar lir na thona muna po phakar kar kan ni thin pulpitale meeting na chuan kan zadam vio po ni thai begin chunga chuan kan piang tharang ina lang po ni mai thai ma se kan na thona muna kan thil ti ni tin kan khosak na nuna kan khosak na nuna hian pathian fa mera lang turani chu Thlarau na huai dan a fa ten kol dan ani a ma se unau to begin chungle pulpit le che vela chen pathian fa mera lang ta kan ni din khosak na nuna hian pathian fa mera lang turani chu Thlarau na huai te chuan ni pathian fa kan in tia ma se zula sa muna te kan la cheng mai unau to khoya nge pathian fa mera lang to le hei wangilom Thlarau huaya piang te chu pathian fa ni tia lo zia kharni Thlarau huai ni silo pathian fa kan ni hian ti vere ngot ti chu pathian kan bum hin re ngot mai ni ole halam chu du to kila zona bung thum chang re kan en chuan khi khoya po adu na tle thin ari khia ni ma sala khoya tanga lo kal nge khoya nge kal don ti poi rasi lo ati tu po Thlarau piang chu tu po Thlarau piang chu tiang in an om khi hi mo nau to kan mu thei lo ama ero chu ana tho da ero chu kan mu thei chu tiang mo chon Thlarau Thianghlim i kol le kol lo chu mu har khop mai ma se mi ten mu da na chu kan nun kan che zia kan lan chu tir che hen Thlarau Thianghlim fa kan ni le ni lo hi tar lan chi alo ni chu Thlarau na a tho dan chu ni a rombunga changa kan le chon teng hen men zir tir le tin Thlarau Thianghlim min pe khan tin Thlarau Thianghlim min pe khan pathian mangai na chu kan thin lunga alai to awangin ati Thlarau Thianghlim min pe khan pathian mangai na kan thin lunga min lei buak sakta chu ngai chu ni Thlarau na tho da na chu kan solte min khiatira Christianina min ruai khenga kan solte min sim tira lale chandam tu i so min pom tira pathian fa nun pian tharna min pe a chu mai pe lama lali so Christa mangai na min ruai thin pathian mangai na chu kan thin lunga chon lei ina lom ve ta a chu pathian kan lom mangai ve thena chan po cheng dang ni lo Thlarau Thianghlim tang lo kal poka chu ni Thlarau Thianghlim kan don lo chuan kan sual kan ra thai lova kan don ta ka dang chon kan sual sia kan ria chuan kan mi sual de ngai dam tu kan pathian chu kan chiang ta tul o he mi chung hiat
heti chung in lo mangai renga ni moti chu ria thiam nun chuan min mangai tu mangai le nun amin roita lo ni hallelujah te hen mangai nom jesu na hian lo khil fia sono ton kan bunga chang thuma chuan pathian kan mangai ne choi hi ni a thu pe te kan som hi a thu pe te chu khir silova ati o zir tir te khan mo Thlarau Thianghlim dun to nuwa khan o pathian kan lo mangai deu a thu pe som te khir anti ve to alova lalpa khoya nge min tirang khoya nge ka kalang le min ti ta che tin pathian lo mangai deu dewa pathian thu pe som lam phachumo akhir ti lamani to alova itan khoya nge kalanga khoya nge min tirang khoya nge ka kalang le ti an na lo lang to so kani pathian kan mangai tak tak chuna thu pe ta ya lo khir reng lo mangai nen chuan en kim mai ti lo nuam kong thema po nuam po hele kan mi khing nuna po hian mo chiang em mai kan du tak te kan mangai tak te taran na tho hinuam kan ti em mai har sale ma se mo unau to kan mangai tak te ta na tho hinuam kan ti ari pon kan tor khram thin ani lo mi kan mangai tak te chuan lo len to mi so ka ban san se min ti pon kan pan khram min ngai dam ro mo kan ti chu na ni khamo ma se kan mangai lem lo chuan lo leng ve to lai lo leng khat to sia min ti pon o ka lo leng to tak takam kan te ma se lo leng mi so ka ban san se ka hol tuk se min ti tu ni na kan kal dai eng wa nge kan mangai tla lom hele mi khing kan ni chunga kan mi khing pui te kan mangai hian chu mangai na chuan thil ti theina keng tela an thu pek som chu nuam kan ti chu diang che chuan pathian kan mangai chuan a thu pek ki khir kan ti ngai don lo enga tinge thu pek khir kan ti a som thailo kan ti thin kan ti chuan pathian mangai nan kan luang lut lo o krista tanga chua mangai na kan la nei lo Thlarau Thianghlim pol na kan la nei tok lo tinani chu sual huana sual sim na Krista mangai na kan lakhet sian tok lo fa alo ni eng wange Krista kan mangai thailo eng wange to thu pe kan som thailo kan ti chuan Thlarau Thianghlim boka khani kan nei lo ni Thlarau Thianghlim kan don na chuan mo pathian mangai na nun ni he min nun a hian lo piang chuak thina chu kan mangai na tang chuna thu pe som chu lo nuam em thi pathian thu pe bo che ti mo nuam reng lo mi piang thar to tan chuan a khreom lutuk pathian dan bo che ti mo unau tu arkhreom lutuk nun bei don lirani ma se pathian thu pe som ero chumo azalen anuam zoko pachon zalen dan telautia he pathian dan ti mo unau tu kan lim na le kan him na kan moi na tikta ka soi chon mo he pathian dan hi nang le ken salen ta ka khovel kan nun theina tura mangai na dan ni tir ko pola chon ti hina lo sia ka chuwang mangai na hi dan zo fam kim nani alo ti he pathian dan en wang inule pa choi moi ro tol thasu ui resu ro su ti te wan them mangai na li rani hemi chung chang chu ni danga kan zir chun som lenga kal chun som lem o sora bung so prok chang so pathuma chon tiang hian kan mu a ni ma sila ama Thlarau dik tak chu in chunga alo thlen huna thutak zong a huayu dam chau ati o Thlarau Thianghlim dik tak ati kherani zo hana chuan a chan chu a dik lo hilatam donin ni hilo mutlang sa ama atanga chu Thlarau Thianghlim dik tak in chunga lo thlen huna chuan thu tak zong a huayu dam chau ati emi so na chani mo thil dang ani lo thu tak ati ama I suang e khani a lali suang thu tak khan ka thai si lo o Thlarau Thianghlim lo thlen huna chuan mo thu tak zong a huayu dam chau ati lali soi thu tak ani a Thlarau Thianghlim lo thlen to nu a khan lali suwa thu tak kha lalle chan dam tun pom ta ni enga tinge thu tak ani na chan kan ti chuan zole den lo sei lo Bethlehem lo piang don kan tan no pang lo piang don fo pekin kan nom ta cross kan tan ala thi don ani tian lo sei sa zong thu men lo sei kha
ataka isun Bethlehem piang atakin cross alu chil ta kang khan thu men lo sei Bible ina zon le tena lo sei lo ka kha atakin a khen from ki ma fangin amai thu takani but loli so Christ mo Bible ang ina kalchat sak mani Bible ang sela kalchat ta ka thu takani and tirna den soi feel e donela pisu chi hian December ni khata ina kalau leng don ni moya tin thu asoi ta ni ta chon December ni khata tak pisu chi chu moya ina chu lo leng ta ni kha taka thu tak ani na ni thu mai soi ka at takin len ta lo kal lo se dun thu tak aking don lo thu tak kan ti chu adik chap na ni chu ni isoi thu tak ani na chu Bible and thu lo sei sa Bethlehem piang don cross ati don ti zong a chan chin zong thu sei mai kha at taka len from ko wang isoi thu tak thu dikat sen dik lo du lo ani ma se te gen soi le don la adik na zong chu thu tak a thing vek zong lo ek te ui lu tuk adik lo ma se thu tak khuk pui chin ya ni lo ti kan ti coconut kan ti hian a chunga tuyom chiang ni kan ti kan wal lo ta a chunga chon tuyom chiang ngai mai ma se thu di kan ni ma se thu ta khuk pui chin ni lam ni lo chu ma aero ama aero chu thu ta aero chu thu di ve kan ni chu zonan ama atanga chu Thlarau Thianghlim dik tak lo khen muna chon thu tak zong a hualu dang cho ti hi pathian thu a hualu dang cho Krista a huai klang cho ati na ni enge thu ta kom sia Bible han ke bang o Psalm number za som ko chang som nga pakata chon ting hen kan mu a olol pan nang chui na ya I thu pek zong chu thu ta kan ni o pathian thu pek chu thu ta kan ni ati za som ru ga chon I thu in fin khom chu thu ta kan ni van ro pu em za som li pani a chon I fel chu kum kho fel tur an ya I dan po thu ta kan ni pathian dan te thu ta kan ni do ta tel lo thu di kan ni zona bung so buli chang ru ga chon I sur ne na keima I kong le thu tak le nun na kan ni keima kal lo chu tu ma pa nen an kheng ngai lo avan ti ke lali so thu ta kan ni kong le nun na ni zone din thu lo so ya ka amange khan ye ti nai puang chuak ta ma se Thlarau Thianghlim po la chang lo chuan thu tak I suwa do tel lo kala kha an pom thei lo chu wang chonom tu huna po Thlarau Thianghlim kan don lo chun lali suwa I le chan dam tu tan kan pom thei lo avan dikem ole kan cham reng lo bang Thlarau Thianghlim chuan ting na tho chen som sel anang o Israel mung som thum buruk chang som ni pro ka chuan thinlung thar ka pen chonga in chunga Thlarau thar ka danga in ti sa ata thinlung sak chu kala powanga thinlung ti sang nem ka peso kang chu tenin chunga ka Thlarau ka danga ka dan siama te ka len tirang chonga ka thupe ka chu in bong in zo manga ti lo Unaw tao Thlarau Thianghlim he kan thinlung bolo tak mai min lak bo sak lo chuan pathian thupe kilo som reng thei lo ma se tu na khan Bible min sir tir o thinlung thar ka pen chonga ka Thlarau ka danga ka dan siama ka len tirang chong ka thupe te chu in bong in zo mang ti hem mi khin thinlung I Thlarau Thianghlim min pai bo sak ma lo chuan Thlarau min control ma lo chuan pathian thupe azom thei lo ani Thlarau Thianghlim po na changin ti sia a thupe kan bo che lui sele chuan thinlung thar kan nei lo ti sa thinlung kan la pu ti na ni chu chuwang chonong ni din Thlarau kan manga ini Thlarau Thianghlim po na kan ti de pian thar kan ti de cha thing rin a rin chi lo ni tin na ngai tien thu ta kom sian soi fe le do ne la zona thon kan bung ni chang le chon te hen kan mu a thu pe te pom si lo vina ma ka khia ti tu chu mi do thai ani thu ta ka ma om lo awan chiang em thu ta fa ka ni in ti ma ila thu ta fa lo chu van raman kal thei lo wa chu wang chun thu ta fa ka ni ti nin chal ma ila a thu pe te pom du si lo chuan ama thu ta om lo mi do thai mai ni ti zona bung khat thon kan bung ni chang lia chuan
a thu bek te pong du si lovin ama ka hia di du chu beng khit khe ve mai sei thiam ve re mot khani pathian thu pe zom du si lo di chu thu tak fa an ni lo ati unau to van siang em thu phim bung som ni pre chang ko chen te hen kan mule dan ngai khadu lo nu chon tu chu an tong trai ten omani avan siang em dan ngai khadu lo nu chon tu chu an tong trai na pot ten omani inu chon lui I khadu lo lui ani vai chen mo van poi don em kan bo chien na kan khiet kan khre lo na wang kan til ti so tu khan ani ma se reng chung ti so li te chung hi mo at kan chung pik do ti la ni chu chong trai na pot ten omani ti hel ni ora Thlarau Thianghlim chuan tingin na tho chun som se kan ananga Thlarau Thianghlim chuan nang thok tak tak chu thil ti theina lo changta hallelujah tir ko thil ti bungkra chang re da chuan nima sila Thlarau Thianghlim chu in chunga lo thlen huna thil ti theina in la ne ang ati awan chiang em pedera ti kan lim kha mai me ti mi den dam nan changa ama ero heta thil ti theina hi mo Thlarau Thianghlim na soi tum bernia lang chu khadeng thil ti theina zong zong chu ti ku veke ma se Thlarau Thianghlim hi thil ti theina ni na chu mi tong ta dam theite khatiang thil ti theina chu talen dong tu do biga ruwa tam tak oma ma se he thil ti theina chu mitin kan don turania hemina atuma chu sol zong zong ne theina sol zong zong ban sam theina sol zong zong sim theina number 4 drugs zule sa zong zong sim theina mi hona thin lung sim theina hemi thil ti theina ni Thlarau Thianghlim pe ka chak ni hallelujah enga tinge Thlarau Thianghlim pol ka changin ti sia zule sa mai zial te kan ban sam theilo kan ti chuan thil ti theina Thlarau Thianghlim atanga chuak tak tak kan chang lo in ti Thlarau em ma se mai zial rin lo tu pon an du lo mai zial ero mi lo chen ka tel thei lo han tia then khat phai chu ka chuo phi chun adu lo mo le den ti phai kan tak sa pathian temple Thianghlim na adulo athalo ni di hereng chung po tilui Thlarau Thianghlim po na changin ti kan van tam em Thlarau Thianghlim chuan heng zong zong sim theina zule sa reng odan lo mai sial sa da khaini thang sim theina min pe zungol vele dragmal vete chumi sual ta kan en thin pol pir tlang tang ten kan soi kan hok dum dum thin adike an sual lo ma se zule sa ai ma khovel mi hing suan nem tu chu mai zial hini unau to ya tharang u I Thlarau chang ka sang big top lo ne o heng zong zong sim theina nun a lang kai ini lo chuan zule sa chen nen dang lam na om chong lo ra lai na lo seng khan an lo sakang khan ngol vai chung kwa kan ni en ton tla kan om lo adiang khan kan Christian nu ni ngol vai Christian kan ni ta acham chu Thlarau Thianghlim pol na kan tlak sam wang ani ole kan sam reng lawang te kan tu to gila le pa kan chun zom don ne kham chung chang ka chu Thlarau Thianghlim chuan tengin na thok chun zom le ti ko thil ti bung le chang som tum pakata chuan an san Thlarau Thianghlim an lo khata huai takin pathian thun khilta hallelujah Thlarau Thianghlim chun huai sanamin pe tunge huai am chau ti lam pang khani lo pathian thu pe zong zong zom ngom na huai sen na hina ti ni ma sela peter le tir ko te chuan mi khing thuai pathian thu kan zom zok turani anti me chema khu zul zul thina kha pui thiam lal ber te ma khan nang ni thuai pathian thu kan zom zok turani kan pengan khel kan me kan mu te pong la ben kan om thailo mi khing thuai pathian thu kan zom zok turani ti hallelujah keni cha Bible chun atina in gan Bible ani chun Bible angin ke kan pen turani chu chun na ni ole hoi san na ni a tin pathian Thlarau Thianghlim pola chani mo thak zia chu pathian thu khiat thiam na min pe keni ni mol te poi Thlarau win pol chuan pathian thu khiat thiam theina zirna rin mo tani lo Thlarau win pol chuan khiat thiam theina lal pan min pe tập chak zo la po Thlarau po nei don chuan pathian thu khiat thiam theina nei don
จุดทาราวเป็นนาโทนะอาจารย์จุดทาราวเลขบุอันนี้ทับฟังนี่ทาราวมินเซอร์โลจุนดักตอร์พีเอชดีบนรอเซอาคริลฟิอาเทียมจงระวังโอ้เลยทาราวราชูเตียนลุเลยอีละมังไงนะเตะริมนะเตะเรมนะเตะโดดเทนะเตะนิ้วเลยนะเตะชัดนะเตะรินอมนะเตะอาวันปอยโมเอ็มรินอมนะเตะเอ็งไงกันรินอมโลทินทาราวปนกันจันโลวังอันนี้ทุนไว้รอนะเตะไงกลมนะเตะไงกันในชินโลเอ็งไงนี่บีกนังปวยไงนี่บีกันตีชินทาราวทิมนะปนแล้วกันจันโลวังนี่อัตโตเบราชนอินซูมไทยนะให้อินซูมไทยนะทาราวระอันนี้งั้นเตะอินซูมไทยละก็ตักษาจะระดูเรามาแล้วกันเดียอินซูมไทยเราริมตุนุนคาราโปแล้วกันจันโตเราฟังอันนี้โอ้เลยคาราดิกเลดิกโลเดี๋ยวนั้นลุดเลยอีละส่วนทนการบุงลีจังกันจังรุกันอันส่วนดูตักโตคาราโนจงริงสูปัทยาตะกัดโชกันยังไงเราฟิอาราอูอดีมาไทยบุงสริจังส่วนปังอาส่วนประกาศส่วนติงเห็นกันหัวอันไรอันเข้มยังควงริกอเปียงอันลังเทียเปียงโยถ้าเราโปลันจังตินันนี่เราอันราอินเข้มยังดีที่เฮียนอิสายบุงสมนิปจังเรดาชวนกันหัวดานทูเลเขียดตีนทูจุรอนตุรนีตินจุมิทวงเซลันสวยเราชวนอันตันขวาแรงอวาร์เราฟังดีปะเทียนดานเล่ปะเทียนดานสมเล่ไบเบิลงามินทุนสวยเราชวนให้ปะเทียนตั้งชัวกันนี่เราที่เราเขียนเสเอ็งรองบอลตุลาร์เบอร์ปนนี่รอเสปะเทียนทุเปกเล่ปะเทียนไบเบิลงแค่ปะทุนสวยเราชวนป้าตั้งชัวกันนี่เราเอ็งตีร์เกาสเตนตีร์เกาลีร์ขานี่ปะเทียนดันสวยเซลซอมินาทูสวยไปจนโมปะเทียนตั้งชัวกันนี่เราดิอาบอลตั้งชัวดิอาบอลตีร์เกาอันนี้เราตีรอปะเทียนดันสวยเซลงามแรงฮีปะเทียนตั้งชัวกันนี่เรากันบดเช็ดบนลัลปากับบดเชียนี่กันติจอกทินตัวนี่ปะเทียนดันบดเช็ดโมกันส่งตักเทเราส่งมาจุลเราตีสวยตัวนี่เราอีส่งเทเราวังคานก็ส่งเทเราวังเฮียนสวยเช็ดตัวกันนี่เรานังเล็กไอ้สวยเช็ดรัวปนนี่เราริงตุนุนเปียงทนุนตักตะจนโมการบดเชียร์โจปัลคานเขียมกันเดียการสินเลวัดคาราโปลกันจังเลวัดทีมีเปียงทนุนอาจนโมปะเทียนดันบดเชียร์ปาลีสวลตีงำนั้นกันบดกันสมตักเทโลเตียมีสิทธินันมังไงเราอินทรุงตะกินมีอมทินสกันเองจนหลังปนเสียมทะเลหลังดาวิดาเดคานโมปะเทียนดานบดเช็ดกันอ้วนปุยนันมังเราสวลซงซิมนานปะเทียนลำหอยกิรเลนันมังโจกันเองสู้วังชนโลเตียงเฮียนลลิสุนเราสวยมาไทยบุงเสด็จจังสมนิปเนคานกันบูจุมินีจนมีตั้มตะกินลัลปาอิมิงถูกตะกันสวยอิมิงรำวยตะกันนชัวกินอิมิงทิลมักตั้มตะกันกิชินละวันนี้อันละที่ยังจะมีหัวหน้าชวนนังนี่ที่สวนที่เต้าการแข่งไงหรือว่าเจ้าการเห็นตาการโบโรตินอันนี้จุลชางปะเทียนรำบอลตัวนี้แต่รำวยโนชัวเทนตีวันรำตัลนั้นแรงเราวันรำแข่งโซโลตัวตีลลิชนะสวยนะกันลัลปามิดนะจงชุวันรำนุลวังลัลปาเอมิงถูกตะกันสวยเอมิงรำวยตะกันนชัวก็ที่ละมักตั้งตักตะกันนัติทีนอันติทีนมาเสวันรำมันลุดอนจงเราก็ป่าวานมีดูทรงที่ตัวเจ้าอดีอุณาตัวเฮติยังรำมโนชัวเทียนรำเทียนวานรำแค่นามินไปแล้วกันปะเทียนรังชัวดิกตัดทาราวเทียนมจวนปะเทียนทุบเบลจมนักมินคอยลุทีโอเลโตขารนันให้ฮิลสวยตอนตายละตัวตั้งแต่ทาราวเทียนจะจังทีตัวตั้งแต่ทาราวเทียนจะจังทีเตียงตบกันขาดตัวนั่นนี่ตีตาสุดเดียวตัวเตียนจังทีลูกกับบุ้งสอบปฐุมากันมุทัยมาไทยบุ้งเสด็จจังเสด็จปอเจริญบุ้งสมนิปจังสอบปนเหปกันมุทัยเดี๋ยวก็เที่ยวที่บุ้งอาชวนอาทุเปกจอมตู้เตียนจังทีฟันเสียงเชื่อrằngลูกกับบุ้งสอบปกจังสอบปฐุมจนที่ชวนนังนี่มีส่วนหมายอินฟาดที่เราเป็นอาจารย์เขียนชวนอินป้าวันนี้มีชวนดิลตู้เตจูถ้าเราเที่ยงมาวันไปโดนฮาเลลูยาถ้าเราเที่ยงนี้มีอาดิลตู้เตนันจังทีนังนี่มีส่วนหมายอินฟาดที่เราเป็นอาจารย์เขียนชวนถ้าเราเที่ยงดิลตู้เตกาวันไปโดนเจียงมาที่อีสัวตรงกับมันเนี่ยอุณาตัวถ้าเราเที่ยงนี้โมอีดีลพอดส่วนอีจังโดนมาเสด็จดีลดานอาเฮียนเจริญบุ้งสมนิปกจังสอบปนิยชวนทิ้งลงจงพูดนี่
มิลละมังกันเนี่ยนะอินรอนจงใจงะกังไอ้ทางจูอินทินลุงซงซงมินซนหุนาอะดิทินลุงซงซงพูดนี่ทินลุงซงซงซงตูเต็นกันจังเวกดอนฮาเลลูยาสเตนะเฮียนรัวสุรตูรอดังเทลงบอกเฮียนอดิลตูเตทราวเทียงลิมจันนัดจังลงนั่นตูเรียนตีเทนเอโลกันจังเวกดอนเดียบละเฮียนอดังเทโลทราวทิลกันดอนนั่นตูรีอดังเทโลวันนี้ฮาเลลูยาทราวเทียงลิมกันดอนนั่นจังเชี่ยเฮียนนุ่นเทียงลิมกันเนี่ยปะเทียนทุกันโอ้ยเทียวันกายนุ่นนุ่งจังเทียงลิมรู้ตักษาทราวไม่ได้เทียงลิมตาเนี่ยวันเอาตัวทราวเทียงลิมเลยอนาทอจูเนี่ยวันมินคอยแทงตูอันนี้อ่ะเดี๋ยวใครขโมยถ้าเราเที่ยงลิมจนหนาถอดานจูส่วนมินเฟียตีระแล้วอีส่วนเนี่ยนะมินคอยแทงมิส่วนง่ายดำตูเนี่ยนะทินกันส่วนที่มินซิมตีระอีส่วนจะละเล็ดฉันดำตัวมินปนตีระอีส่วนคริสต์จูมินซอยมวยตีระจูไม่เปล่ามังจูไม่เปล่ามาขันไงคะปะเทียนฟ้านี่นะนุ่งจังเทียงลิมปะเทียนอันนั้นนุ่งจังมินรวยตาอีส่วนจูมินมังไอตีร์ตาอาทุกเปกซงนามินรวยลูตาถ้าเราเที่ยงลิมจวนทิลตีเทนะส่วนซงเนเทนะส่วนซงชิมเทนะมินสันตีระถ้าเราเที่ยงลิมจวนอินซุมเทนะเตถ้าเราเที่ยงลิมจวนทุตักซงอามินรวยถ้าเราเที่ยงลิมจวนหวยเซนเตมินเปียถ้าเราเที่ยงลิมอาโซเฮียนปะเทียนทุกเปกซงนาอมานีตีฮีไบเบิลมันสิตีตานันนี่อุณเอาตัวถ้าเราที่นั่นปนกันจังหวะชนวานกันแข่งเทลวันนี้จู่ๆคราวเที่ยงลิมเนี่ยอันนั้นโถดานกันสิเทตอกนี่พอดไม่ใช่ละทุกคนสุดที่เราเป็นกันซาตานมาสมรสเอเมน